vun tlak lo mangai na ina kentel an soi mit tui chuan ka bianga hnon ve ta mo I mo du lai mangai na ka hlan che kha ka tanga chuak mai ni lovin ka thin lunga tanga chuak zok ani sin nola nual swata ta nem ne adira mangai bia thone na min chon le I mo du lai liama diriam mai tan chuan ka tling tok lovin ka chak tok lo tak se ta sin mi pa om khau po hian om nem na kan nein kan chak tok fek bik lo sin mi tuina hnon to sakruang hian angain amamo che sin kumsul ve hian aliam pui si lo ka hlan to che mangai na kha dulai adik lin kolin aliam ral pui me tan I phalem ne kan tiam dun mangai na kha len kol zong aliam ma se a her liam pui theilo I to na ka mangai na hian thlalhelin angai vong che sin tinge I pui tlin lo tur an kanem kabing sha tora I chak chwa mai le kiam tik nei lo tur ka mangai na che hi nual swatin diriam ma la adang don lo ti I hei lo kha adang ngai don se lo ma se nui chunga min thler pui mahun chuan nga reng nei lovin alo nai zil si rilara fanau kan soi du thu sam jong thleng ma se I chantir si a fam I laka ka du thu samin beidong le mang angamin siam si chuan I ring lawami mit tuin pachang biang hi a hnon le fam hnu ka shei don tuai zun zongin a fan kim nge ye lai ril don phak lo ka shei te kha ka ngai mange a chu nu zongin lengdang chu hel ma se ke zongin Nghilh ne ka nei ve don se lo I mo du lai ka rin phak bak su hnu kan to na hnu chha kan nei hian chul ne nei ni ngai chuan an soi mangai na hian zia nei lo nge yang ke chuan thlan tuile thisen chwa khopin ka mangai se a ma se nung chona diriam mai tan min lo thlang ve ni si chuan an soi hlim na hian a hmanga ni nge yang ka tona kal hlen ku diki I hlim nan le lunglom nan ka nei chhun ka hlan che hian zia I ta na nei si lo chuan atira khan dot mangai na kha min hlan lo la a thazok tur ma se nui chuka min chhona mangai na khan ke mi a hlim na a thlen thung si don phak lo na hian nun be don na alo king te la ti zong min sha tera rin tak lo mangai na hian lungai na akeng tel ti po I laka tangin ka sheta e ma se mangai te an hlim theinan mangai tu in atur atul se thin an ti ang khan ke po in mangai tu chan chu changin engkim ka twaranga lo hlim la I ma khwa khan inun hlim na akeng tel te sha in uluk takin I hun lo mangzel to ang che o ke chuan chuai ral mai tur ni lovin mangai na ka hlan che a adai ngai hekla fang mang thale o kum khwa atan diki mang thale